zizi fas bung som ni panga na rom kho pui boy noi noi le beng cheng hu hang chuan miriam chu a so chaw ne le a ma se in lo tur thata ko zon mu sak tu titina san nu puya nu tapa an mu lo wangin an boin an ha ne bzok ala ni lek fanga in an han lo fel ta poka miriam chuan an khwa jerusalem a hole thuai thuai ngot anga plel to a pasal dam le ta ka wang chuan alom em ema a thian te a chung tere a fa te sil hlan mo la ngak lela lela ma chuan chutia an dam ta ka wanga hole thuai adu chan chu a pasal le titana saten pola mu an tum wang ani ti aril ru tak chuan a pathei chuang lo tun main pola chu a zirtir tu ani to a chuti lai chuan pola chu sola ala ni a ni a zirtir tu chu angai zong ani ngal bok chu mai ala ni lo fo anu tapa lucas angai zong a thianu airisa ipo inangai zong ve a he pola hian an chung ko hlimna te an thian in kom ngei na te a u lucas le airisa ite in hmangai na te chu atike dar veka atu ma chu a hrezui le to mi lo ni in na lam miriam chuan a chia hlo te in sing savel chu pin dan kila thu chung chuan a en renga he anin lo a hian jan khatan riak to a chuti chung po in khoi fel neu neu tur ala tam hle a tuna hian a pasal le titana chu rom kho pui ko thler lama an wak chuaka rom kho a hian isua hnung zui tu christian an ti te an tam to hle in an soya chung mi te chu va pola chanchin te va zo fi an du ani miriam chuan ina oma thlana wangin a zui ve talo ani a thutna ta chu athowa anin lo chung zol lama mawng changena chawa kailona akal te chu chaklo tariang hiana in ria a atha te po a thum lek lek ina in ria ani ma se chutia chaklo vak tur chu ni ina in shilova tarchia anani em lova a risel lo box si lo ma se tuifin riat kam boruak thiang dong reng thin kho pui ri lui le boruak ti deuh chu chu a in ang lo ema boruak danglam an don tak thuta wanga chaw deuh ani a in ringa in chung zola chuan a dinga khua an hoi vela a mu thui thi vak lova in sang tak tak ding ve te chuan kho thlir na an hlia a mu thei chun chim lama kong pui lam chu a thlira salle sum dong bung ro thiar te chu an rim tlau tlau hle ti a pu theya chutiang mi pui phunul nul kara a pasal dam korle titanas te in no ve tur chu angai tu hle maya ma se a pasal dam kor chu a chaklo na ten a thla ngal vekani ti a hri chuak le a hlo thon pui ne ple te dewa kutkuang ko ina dinga chung mi puin sul zu chut le chia hlo vin ri tor thom te chuan angai tu na an chok boy phak talo aril ruwa pola alo langa a pasal chuan a zong me kan si a ani miriam chuan alo mu fo to a zirtir tu le angai zong lo ni kop to kha ani a ma se chung thu te chu a pasal a hril mi alo thung anin zirtir lai hun kal to te chu a chhuilet neu nawa khatia a uliu ka san sola atnar tak nu khan miriam chuan sola chu a huzui le tareng reng lova an mani khwatar sas lama a ho da ya awa om tareng ani ome sola ho tak china chuan airi sai le miriam chu anin kom thei ta meu lova in nei lo tum sa anin na chungin lucas le airi sai po anin puthiam talova achan po miriam chuan a hrireng ama ang boka sola angai zon ve wangani ma se atuwa ma chuan sola chu an nei talawani lucas chuan airi sai chu ti tak nang ya lina ril rolam le turina beya adu em ani ti po a hrirenga a u chu a khongai theile thina ma se airi sai chuan adu thei to tlat silo chu wang tak chuan a u lucas chuan hmeichhia reng reng angai to azui talawa ama a farnu miriam ngei po chu a hozo to ani sola angai zong ve ti a hriat tlat awangin a huwa ani chuti lai chuan chanchin mak tak tak aleng tam hle a mi pakhat pathian fapa inti mitam takin mesia anti mai iswa chanchin po chu alar ta hle a chu iswa chuan hotlem te ania ma se aru ka ama tan pui tu mitam tak an omni inan soibok then khat chuan sipai ruk po anei tawa adu huna chung te mang chuan rom sarkar chu ado dona judate ati zalen don ani anti thin ma se chu tiang lam tum om ang chuan langin miriam chuan a hrewe tlat lo a thil ti le a thu soi mi soi chhon te po chu helna lam ni in a hrelowa tin a thu soi reng reng te chu hriat thiam har tak thu fing tak tak om zeril lutuk nei ni tlat hian a hria ani thil ti theina mak tak
ram hoi thunun theina te nat na ne na le miril rusia na te po in an soi thin nia chutiang huna chuan a khosave ani renga chumi chu an thatta ani kha a uliu ka san pasal thatak sipailal tak a hmu saka solati lova chuan amingai natle du ber ani renga ma se anin nei hlima tangin hlimna tluan tling tak tak an nei ngai lo ani hlingina pasala chunna chu a thual zel si a ana satma po in har satna mak tak tak an to ka ni kha airi sei ve kha ani kha chu ril rusak le ngo ngol chi ani a khatia solan akal san hnu po khan abe dong du chuang lo ani dik tak chuan ani miriami ai chuan airi sei chuan achang sang fe ani zohana farnu ludia achar fu hlawa anin koma chutatang chuan sola chanchin te a hre theia lekha te po anin thon ni awmin a hria ma se miriami chuan va inrol buaya tum to lova a uming thatna ti hliau a hlau wang mai po ni lovin ama hre zui lo tu va kher ve lekha tloma angai tatani ti chuan a pasal nei hnu po in sola chanchin chu a hre zui ve zela ni na poimo tak tak chel turin jerusalem an ko ti po hria a fel le huai sin na te arem hriat na le a thiam na ril tak awang chuan ho tu te du sak po hlo hle a adik tak chuan a uliu kas ai po in a changsang ngal mai renga chu chu a u chuan a ter theilo hle ti po a hria ani sora chuan thito I suat chu a thole ani ti an soi chu adu lovin ado em maya chu tianga ring te chu sa kho ho tu te po in an huwa ani adam lai ma a alo ti za alo ti boi to nen a thi hnu le zel po a chanchin nei zui chu an huwa a soi tu te le a thole ring tu te chu me mi vatan du a an vai ta chiam reng ani chu tiang konga chuan sola chu atangkai khera mai I suwa chanchin soya ring tu te chu aman khom I suwa chanchin soya ring tu te chu aman khom le mi maya chung aman te zinga chuan ama hmangai em tu lo ngai zong tu airi sei po atelani miriam chuan a thian hlui airi sei chu a khongai he mai sola la chuan hmangai na kong ngai zong ti vel hi chu a hre thiam ve lo ni om takani airi sei rel ru tur po adon pui du lova midang te ang bukin tan ina ada ve mi maya ma se anu loka ama sola ngei chu damaska khokunga akalain chunglama tangin eng mak takina chun tu ta top maya chuta tang chuan a ril ru a thlaka a do te lama atang ta ti an soi po a hria a tin mi then khat chuan a thorim lu tuka wangin a tlu swal ni maya an ngai saka ma se a enga po chu ni se a ril ru chu a thlak tho tho ani sola chu minasa ti taka atluk nu chuan a thom an hle maya ma se alo ti du da thin te chuan an ring ngal mai theilowa tin a thian te po a mel ma te an lo ni ta ngal mai boxi a in ngai tu film turin a hota ni in an soi bok ti chuan sa kho tu te pola a omlaya amana tan ina akhung a thian nu airisa I chu sola nun danglam takawang chuan alom hle a ma se sola chuan ngai tu chui chuang lo ni ome ni khwa lo rei chuan miril ru le tum thak zen ngai lo thian nu airisa chu a uliu ka chuan a thlem le a hlo cham le tak ze lawangin tun hnu khan an ti boral ve ta ni in hria ma se engtin che ange ti ero chu a hre chiang ngam bi tlat to lo a thianu chanchin ngai tu chuan a hnu ko ul deuh thuta a khongai hle a chuti rol chuan awan nei bik zia te en ngai tu kaya fa te du om tak tak nei to a tuna chuan a pasal fil tola adam le var to si jesi fasling chanchin mak tak chu angai to kai zela chutia adin reng lai te chuan a bulmaya enge om ti po a hlo ami thla ina fapa te a hmu a engtin nge an lo omanga a kalbo san hlanin an dam tha angem ti te angai to a chutia nga angai to lai chuan a ko ki run khoi tu an oma a phusoka ming phar on chungina le hoya a hnunga chuan pel him le jang khai takpu ina pasal la lo ding rem chuni in abula chuan titenas le tlangwal pakhat alak mu ngai me alo hian lo dinga du tak miriam ka ti hlau che emni nge idam sam me lo emni a pasal chuan ati a miriam chu angai tu na tangina har chhuak to a abenga chuan khopui ko thlera mi ri loi thom te po an ron thleng pak le to a ni savul vol po chu a hreto adin rei em awangin a lu hai do boka onem te hian kadame ka tha e ka kho har ka lo ding mai ani enge in chanchin jok le ati vele theya melhim takin firato chuan chanchin danglam deuh mak tak ngai thlak turin ei ani ti pa ina bulat langwal chu an en rala
chuta du tak thil mak tak tak hi alo tam hle mai keini hi kan van nei chung chuang te asin tiru in chhunga lu tila keima ani chanchin a in he tlangwal chanchin hi shepma save phot la ka du ani chu wang chuan ania kan ron hruai ni ati a aman ma a hruaya in chhung lama anin zui thlata dam tama kalpa in fil to chuan he tlangwal chanchin hi kan shepma sa phot kan shepma sa phot tur ani kim chang takin min hril don ani ati mok moka miriami chuan a pasal mi zia a sipailal ni na mi zia chu aman to hle a tuna po hian sipai ho tu tungin a tung le to ani ma se puya tilo a pasal chuan thil ati sual khat te ania